Hei zaninah tum loh takin rilru heti laiah hei rawn kal alo a tulna a awm a, Pu Thara i chanchin kan han hria a lungchhiat thlak hle a ni ka tia, Pathianin a kohna che a nasa hle mai tih pawh rilruah ngaihtuahna a tam em em a ni. Nu leh pa mai pawh a ni lo, nupuite min laksak tawh ni ah hi chuanin Pathian hianin min mamawh a ni, min hmangaih a ni. Amah nei tur hian min duh a, ama hmangin engkim ti tur hian kan Pathian hianin hma min hruaisak hi a duh a ni tih hi erawh chu a ngaihtuah chhuak hram hram a ka duh a, Pathian lampang i pansak erawh chu ngai hle dawn ka ti a ni. Chuvang chuan Pathianin a hmangaih te hi chu a kohna hian a em em a, mihring phei chuanin a hrethiam thei miah thin lo a ni he thil hi. Chuvang chuan kan thil tawn reng reng mai hi Pathian remruat lo thil hi a thleng reng reng lo a ni. Chuvang chuanin mihringah ka inngahna te piang mai te mi a laksak thin hi erawh chu a pawi em em thin a ni. Tunah hian a hmaia tha zawk, nupui tha zawk hi pek che hi a tum a ni tih pawh hi i ngaihtuah chhuak lak a duh a zaninah pawh hian. Chuvang chuan Pathian rawngbâwl hi a hlawk thlak a ni. Chuvangin kan tih tur a ni tih hi kan hriat dan pawh a ngai a ni. Miin Pathian rawngbâwlna chang a hriat a, nitina amahah hian, keimahah hian Pathian a awm a ni tihna chang an hriat hi chuan a khawvelah hian tlanbo leh nihna, sual khawvelah tlanbona awm tawh lo a ni. Chuti a nih chuan si loh chuan Pathian hnung lam reng chung hian khawvelah hian thui tak tak hi A then leh rual tha te emaw a kan mihloh zawng deuh te kan hmuh hi chuan kan mizia ka thup thei thin a ni. Mahse inhmuh tawh loh hnuah hian kan mizia nihna dik tak hi a lo lang chhuak leh thin a, hei a pawi em em a ni. Chu chu keimahnia mi tam takin keimahnia Pathian engkim ti thei a awm a ni. Chu chuan ro min rel sak a duh a ni, min hmangaih a ni tih mina a ngaihtuah chhuah ni erawh chuan he khawvel thar a ni em thar tih Thar hmang hian a hun leh ni a hmang thin a ni. I chanchin te hei Sinchini te Kungpui ten min rawn hrilh a, a ngaihthlak a nuam lo thin khawp mai a, an ngaihtuah ngawih ngawih mai che a, a lo kal thei bawk si lo a, enge maw an leh awn ti ti mai a ka thianhlim atangin i chanchin hi a sawi vang thei lo a ni. Remchang kan nei thei bik lo a, Zenia pawh a hei ang pawh ni selangin ka thawk mite a ni a, kan te taiah khan rawn kal kan duh tawh zawk a, mahse hei Nangmah ni se hna i thawh avangin a hunah kan lo kal thei lo a, hei tunah zanah ka rawn kal leh ta chu a ni a. Chuvang chuan rilru leh ngaihtuahna i ti tam khawp mai a. Chuvang chuanin Pathian hianin a hmangaih ngawih ngawih che a, nangmah hianin a tharin kaihruai che hi a duh a ni. A thar a malsawm che hi a duh a ni tih hi erawh chu ka sawi duh a. Tin, kan rawngbawlna hi Zion Ministry hi a tian au em em a. A kawng sira bawm dawh mai kan ni a, a min phal te, Lalpa tana min phal te, damlo harsa te tana min phal tena an phal ang tawk, an thlak ang te te kan hmuh chhun hi a ni ve mai a. He rawngbawlna hi a hniam em em a ni. Mahse hniam te mah ni se Lalpan kan Pathian ina mal a sawm thin avang hian mi tam takin ruihhlo an ngeihna ta pawh ni se an kalsan a, an ngawlveina tam tak laka tang pawh ni se langin A, he thil pek hmang hian a chan chhuak nasa em em thin a ni. Damlo harsa ten damna a chan mai bakah mi harsatna te pawh nise kawng tam takin a tanpui a, a hma tam takin a lakpui thei a ni. A chhan eng vang nge chhan tih chuanin he leilungah hianin a he Zaiawm Ministry hi Lalnu Estheri hmanga a rawn din thar a hi thu mai hla mai a ni miah lo a ni tih kha rawn sawi dang tel duh bawk a ni. Chuvangin bawm hetia kawng sira dawh dawh satliah mai ni lo hian a kalphung thar hei hian a keng tel hrim hrim a, rorelna thar, Tuinia kan Zoram leh hnamin lal thar, a sakhaw thar lak luh a ngaihtuah zia te, Zoram hmangaihtu Lalpan Zoram a mi kohna zawng zawng te, a thana te a koh a te ram a ka tih chian zia te pawh ni se ka rau chhuahpui ve rawm rawm thin a ni. Tunah pawh hei eng nge ke kan pian leh dawn kan hre lo a, Zaninah pawh hianin tam bite a piak angin kan pe thei dawn lo che erawh chu rilru hi erawh chu a nuam lo a, a hrehawm a, ah kim an lampang pawh ni se kan insit ngawih ngawih a ni tih erawh chu kan sawi tel duh ni se angin chuvang chuanin malsawmpui tihna a thara i chan leh theihna turin ah keini pawhin hun kan hman zawh hian tawngtaina te pawh kan la nei turah kan ngai a. Tawngtai te kan hlan ang a, chuti chuanin kan hun leh ni kan hmang chho dawn a ni. Chuvang chuan i lo harsa deuh a nih pawhin phone number kan inpe ang a, a hmun tha takah pawh ang pawh nia, hmar tawpah pawh ang pawh ni langin Gpay hmang pawhin ni se kan intanpui thei a ni tih kha erawh chu i lo theihnghilh lo la, sawi hleh tur a ni lo a, vawiin ni ah hianin i ra theih avanga hemi thil ah hi rawn ti kan ni lo a ni tih pawh hi hriat la kan duh a ni. Chuvangin i ra theih avanga thil rawn ti tur chuan intai lang chuanin nangmah ai pawhin kan ra thei zawk ang ka ring. Chuvang chuanin tunah hianin he thil ah hi he thil hlan tawn te atang hianin a tharin Lalpan mal a sawm ang che tih kan rin avangin a thara Pathian kaihhruaina, Lalpa kaihhruaina tak tak a thara i chan theihna tur a nih hi kan ring tlat a ni. Chuvang chuan tlem te pawh ni serangin lawm taka min laksak tur pawhin Zaiawm Ministry hianin kan ngen tel nghal bawk che a ni. Chuan tikhan hun kan hmang chho map map anga Lalnu Esther-i pawn tikhan tlengkua chah serangin a thil pek te i hlan anga hei video te an lo la siam chuanin Kan hun leh hi kan biak zawh pawn tawngtaina te ka rawn nei nghal dawn nia. An ding langin ka tak khan i ziak pui dawn nge? Ka tak hi. Ka rawh le, put ar le. Kan tih thei tawk a nia. He tlem te hi taksa rilru thlarau tan i damna Lo ni thei turin Zion Ministry hian kan hlan che ni. Kan chu kan ti thei a, kan in hre hre zel ang a. Tikhan i ding rawh tawngtai na kan nei nghal ang e. Lalpa kan Pathian mit hmuh chitu chungnung ber kan Pathian duh tak nang engkim ti thei a. Jeho kan Pathian awm lo a, ta awm a, min siam a, min tinthartu engkim ti thei i ni. Zaninah hei Pu Thara hnenah chuan, Aw ka pa, nangin mi nangin Zaiawm Medisi te chu mi hruai duh avangin i hnenah lawmtu kan hrilh a che. Nangmah leh nangmah intum chawpna atang tawh zawkin, nangmah nangmah thil tih liau liau atang tawh zawkin ka pa hei Pu Thara te hnenah pawh ni se tangka sum leh pai a ka nem tawk chu kan hlan a ni a. Nangin a tlem emaw a tam emaw kawng engkim maiah he leilunga a hun leh li a hmanna zawng zawngah te, a duh leh mamawh te chak khai tin reng zawngah pawh ni selangin ka pa nangmah in malsawm sak la, a amah ah pawh ni se Lalpa lo kal lehna a thar a changtu a nih ngei theihna turin Zanin ah Zion Ministry pawh hian nangmah hmingin mal kan sawm bawk a ni. He keihruaina hi a aw ka pa rang chu i hria a, Zion Ministry te a aw ka pa mal i sawm thin angin Zaninah pawh kan thil pek te hmang hian Pu Thara ngei pawh ni se an pa pa in engkim maiah te an duhna zawnah che tlan pawh san lo la, tan chhiat san lo la, an duhna zawnah che leh an mamawhna zawn ang che zelah ni se nangmah ina a thara malsawm turin aw ka pa ropui leh thianghlim zaninah hian ka rawn ngen tel bawk a ni. Engkim mai hi i ropuina ni se he thil pek te hmang hian nasa takin aw ka pa dam leh hriselna te A ni leh inzawmna kawngah pawh ni se, engkim hma he khawvel an mamawh thil ah a thar a, aw ka pa, bul tan tirtu lo ni la, nangmah in he tangka sum leh pa hi kan thil pek hi, aw ka pa, nangmah in mal mi sawm chak bawk ang che. Aw ka pa, ropui leh thianghlim zanin a kan thil tih te hi, aw ka pa, ropui leh thawn mai ni lo va, a taka mite ah pawh ni se, mal i sawm thin ang a, mal mi sawm turin chu zawng zawng chu tho leh Krista nunna hmingin ka pa i hnenah Kan rawn hlanin ka rawn ngenin ka rawn inhlan e. Amen.